He American singer, songwriter leh record producer ni bawk Charlie Puth hi a lo thawhpui tawh hmeichhe singer te fak zui a hlawh lem lo hle. An sawi dan atang chuan Charlie hi mipa ler ve tak, hmeichhia amah be tha a, polite taka betute chuan amah an star vang emaw a tih phah zel niin an sawi. Little Mix member zinga mi Jade Thirlwall nen X Factor stage a an perform lai an mit lo intawng fu palh chu Charlie chuan interview a neihna pakhatah sawi chhuakin interviewer chuan Awi in inhmeh dawn lutuk tiin a han chawk phur vel a. Chutah Charlie chuan ngaihzawng a nei tih ka hre ve chiah kha mizang khan stage ah kan zai ho va, ka rilruin Jade i va han it awm tak ka ti a tiin a chhang a. Charlie puta thusawi chu Little Mix lam ngaihdan a ni hauh lo. Amah Jade chuan kan fans te pawn an hria, ka zaipui ngai loh tur chu amah chu Charlie put tiin a sawi piap mai. Little Mix member dangte pawn Charlie chu an ngainat loh zia lantir ve bawkin Perrie Edwards pawhin kan hla zingah hian duh loh deuh mai pakhat ka nei a, mahse a hla hming chu ka sawi thei lo. A chhan chu zaithiam dang nen kan sa a tiin a lo sawi ve tawh bawk a ni. Comment section lamah fans te chuan a zaipui tawh hmeichhia chu a ngaizawng vek. Taylor pawhin engvangin nge Charlie Puth hi hei aia a lar loh tih ngaihtuah tawh suh se, kha pa kha a hlauhawm lutuk. Charlie hi mi mak tak a ni. Hetiang hian Selena chungah pawh a ti tawh. Ngati nge mi zawng zawng hian an duh vek emaw a intih tlat. Min zawt a nih chuan a khawngaihthlak ka ti tak zet. A zaipui apiang ten an ngei zel hi amah hian dik lo a awm a ni ngei ang. He pa hian hmeichhia te hnawlna a dawngsawng thiam lo. Mahse a thah phah ve kher lo hi a lawmawm tal tih te a ni hlawm a. Hetiang deuh hian Selena Gomez nen an inkarah pawh thil thleng a lo awm tawh a. Charlie Puth chuan Selena nihna sawi lang si lovin a interview neihna pakhatah Charlie chuan Hotel-ah kan inbia a. I rawn riak duh em? min ti a, kei chuan phur takin dawn chiang e ka ti a, mahse kan inkarah engmah a thleng lem lo va, a pawi chuang lo. Chutiang chuan vawi nga vel min sawm a, kei chuan a thil tih dan kha ka hrethiam tawh a, amahah beh tlat tir min tum a, ka kalsan theih ngai loh tur angin min siam a, mahse a lak atangin ka duh ang thil engmah min tihsak chuang lo. Chutiang chuan vawi tam tak a ti a, min hman tangkai duh vang chauhin tiin a sawi a, hetah pawh hian Charlie Puth thil sawi chuan fans te a ti thin ur hle a, mite chuan Ugh! Enga? A nih chuan a ngaih pawimawh ber chu sex a ni maw? A inphal mai mai lovang. Selina, i thlang sual lo ve, mi tenawm tak a ni. Eng i ti a? Amah atanga ka duh ang thil engmah min pe lo i tia mi? A pawi khawp mai mate. Thutlukna dik tak a siam a ang zawk. Rawn riak la tih khan mu dun ang tihna a ni kher hleinem. Riah dun a tih chuan TV en dun mai mai emaw? Inkuah mai mai a duh tihna a ni thei vek. Vawi nga riah dun puiah a sawm a, a mutpui thei loh vangin a lungawi lo hle nih hi. Tih te a ni hlawm a, nangni enge in ngaih ve dan? Charlie Puth hi a che skew thei mah mah in ti ve em? Comment section lamah sawi ho leng aw, nuam ve lawm.